Vawinia hianin Hruaitluang khua ka awm mek a, tunhma Teirei Forest kan tih thin kha Hruaitluang tiin an thlak tawh a. Vawinia hian an khaw dinhmun te, an inrel bawl dan te leh chi hrang hrang kan rawn ti chhuak dawn a ni. Chu chu mi lo thlir sak leh theuh dawn a nia. Helai hianin Wayme President a awm a, chu chu kan han kawm lawk dawn a, Wayme din hin rel bawl dan te leh an dinhmun te kan ngaithla lawk dawn a ni. E khai kha in va phur nasa ve, in ti keh pawlh ange aw, fimkhur deuh in ti ru aw, khawi khawi nge in dah dawn? School ah maw? Eh, school naupang mi nih in va fel ve, hei school ah an dah dawn a ni. Helai khi primary school a ni a. Kei hi H Remthangzela Hruaitluang Branch President ni lai ka ni a. Kuminah hian member hi mi 147 kan inla tawh a. February thla chhung hi member lak hun tura kan inruahman a ni a. Tichuan Branch yma ah hianin kum tin hian Chiani Thatni velah hianin kan activities a hi kan tipung ve thin a. Tichuan mithi kan neih hian Kan tleivara inriak te, chutiang chuan zingkara thlan te kan lai a. Tichuan mithi chhungte, khawhar chhungte pui chungchangah hi chuan keini hi chuan a tuka thing phurh sak emaw eng emaw khatiang ang chi kha kan kalpui chiah tawh lo va. Tichuanin ahh. Hmeithai in sak han tih te leh mi harsa tanpui tih kawngah hian theihtawpin ke kan pen thin a. Ka sawi sual em ka hre lo a, kum tin hian hmeithai in pakhat tal hi chu kan sa ve thin a. Tichuan kar hmasa February ni nga leh ni ruk khan ni hnih chhung hnatlang kan nei a, hmeithai in kan sa zo tawh a. Chutiang ang chuan hma kan la a, nikum lamah khan buhfai a tanpui te, thawmhnaw a tanpui te khatiang ang khanin kan nei a. Tin, a kum kal ta angah te pawh ni sela, hlo han thlawh sak te, hlo han vah sak te khatiang ang kha kan nei ve thin a. Tichuanin Uaime hmalakna bik leh pakhatah chuan luidung te kan humhalh ve a, chutiang ang chuan bawm dynamo tur te, Khatiang ang kha kan khap ve a, theihtawpin kan veng ve thin a. Tin, keini hi Sanctuary, Dampa Sanctuary, Dampa Wildlife Sanctuary nena inhne reng kan ni a. Tah chuanin department te nen hianin kan thawh hona hi tha viau a. Nungcha humhal kawngah te tihian Sanctuary nena inhne reng mah ni ila ram vah sakah emaw khatiang ang chi kha sapel tih kha kan nei ngai lo hrim hrim a. Uaime hian theihtawpin kan inzirtir a, tin information ah te kan au reng thin a. Tin kuminah phei chuan hei fire watcher ah te thla thum chhung min han thawh tir a, chutiang ang chuan department te nen tunah hian thawh ho na tha tak mai kan kalpui mek a. Tichuan tuina humhalh chungchangah Central uaime hian hmalak dan tur ruahmanna te a rawn nei thin a. Tuina humhalh chungchangah Central yma hian hmalak dan tur ruahmanna te a rawn nei thin a, keihruaina te kan hmu ve thin a. Amaherawhchu chu keini chu ka sawi tawh ang khanin Dampa Sanctuary nen inhne reng kan ni a, Sanctuary a mi tui tlan kan ni a. A hranpa taka hmun danga mi va humhalh tur hi kan nei chiah lem lo va, sanctuary kan humhalh pui hian tui hna tha takin kan humhalh a ni kan ti mai a, chutiang ang chuan tui hna humhalh kawngah te kan hma lak dan a ni a. Tin, Zirna uar kum Central in a puang a kan hria a, nikum atangin chumi kawngah chuanin nikum lamah khan duangin hma kan la thei lova, kan hrileng avangin kan duangin ruahmanna hrang hrang kan siam te pawh kan ti puitling thei lova, sikul hrang hrangah te kala khatiang ang khan awareness te nei a, teacher te meeting pui tura ruahmanna kal lai a ni a, amaherawhchu chu kan ti puitling thei lova, kuminah hi chuan thei ang tawka ti puitlin kan tum a, tin nikum lamah khan Zirlai ti tha te pawl sawm chin chung lam certificate cheng zanga citation kan hlan a mi paruk kan hlan a, chutiang chuan kuminah pawh hian la kalpui zel kan tum a, tin chu mai piah lamah chuan kuminah phei chuan sikul te hi han tan se nasa zawka he central kum puan zirna uar kum hi bawhzui kan tum a ni. Tikhan an khaw chhung chu khan an fang kual zuai zuai ta an khua hi khaw nuam tak mai a ni a a hmun hi a lum lutuk lo a marawh chu nipui lai chuan a lum viau chu ka ring a ih ka ka hmuh tum aiin a lo ropui a ih helai hmunah hian ih hruaitluang khua hi khua hi ka lo hmuh tum danah chu min lo ngaidam se la ka lo hmuh tum danah chuanin hei diin ang chi te kha tiang tur ang ka lo ngai mahse lo ni hauh lo a diin hi a awm em aw ka hre chiah lo a kan en chin leh kan hmuh chinah chuan diin hi a awm mang lo a ni chutiang chu a ni a chuvang chuan an khua hi khaw in to delh tak leh khaw in nge ni khaw taima tak an nih ka ring a an in reng reng hi Assam type kan tih ang chi kha a ni a rangva leh tile nen a then chu bang dap te pawh a ni tho a khatiang khan a lo awm deuh vek tawh a ih tui an hmu tlem em bawk a ni. Hemi reserve atang hianin ih Damba Tiger Reserve chhung atangin tikhan an an la a ni tui te pawh tih te kha kan sawi pawh ni se kal zel phawt ang. Helai hianin VCP a awm a, VCP Aizawl ah kal a chu chu kan lo ka lo nghak a hei a lo haw tawh an tia chutah helai lawk hi an in a ni a ah chuanin kan kawm zuai ang a engtinge an khaw inrel bawl dan te leh chi hrang hrang zawhna engemaw zawng kan zawt ve ang a chuan helai hi nia kan lut thla dawn a ni. Ka pi awm maw? Eh. Aw ka hming chu Lalnunnem i ni a, Teirei Forest VCP ka ni a, chuan hei Teirei Kan eizawnna tlangpui hi chu lui kam ah hianin ti hianin nul te kan siam a, chuanin thlasik thlai te siamin ei kan zawng ve thin a, chuanin ah chumi thlasik thlai a zawh hi chuanin mautuai te lo hun a tikhanin tikhan ei kan zawng ve thin a, inhlawhfa chawp deuh vek hi kan ni a, ah sanctuary epa awm kan nih vang hian ram te kan nei lova, chuvang chuanin tihianin. A rem remah te kan inhlawh khawm a, chuanin Teirei khua hrim hrim hi a mihring cheng te hi in 120 bawr vel kan ni a. Kohhran hi ti hrang hrang hi kan awm ve kan khawte ai hianin Salvation Army te, Baptist te, chuanin BBC te, Chuanin Presbyterian Kohhran te, chuanin UPC leh i Doctor Biakmawii pawl hi an awm ve bawk a, chuan Kohhran hi kan awm ve deuh nual a, chuan a zirna lampang te han hawi leh dawn ta ila, a zirna lampangah hi chuanin UPS hi a awm a, chuanin Primary khi hmun hniah hian kan nei a, chuanin zirtirtu erawh hi chu kan indaih lo em em a. Hei hi kan buaina ve deuh chu a ni mai. Aw kan sawi kai leh duh lawk a VC hi ih member hi pathum kan ni a chuan a mi cheng te hi hnam hrang hrang te kan ni ve a Bru te chuan Mizo te chuanin Burma kan tih te ang te hi kan ni a tui hi sanctuary chhung atanga la kan ni a a kan hniang hnar em em a chuan a thawk tu te pawh hi an fel a engkim a chhiat Chungchangah te pawh hianin anni pawh hianin min pui bawm a, tihianin kan han kal a, anmahni pawn pakhat tal te chuanin tihianin mi an han zui ve thin a, min han siampui a, chuan tui na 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 hi chu teirei hi chu ah nuam kan ti a, kan hniang hnar bawk a, a forest ho te lah hi an fel bawk a, anmahni huam chhunga eng nge ih tui la kan nih hi an hre bawk a, anni pawh hian mite pawh hi an duhsak a, engkimah hianin. Hemi ata pipeline a chhiat chungchangah te pawh hian mite pawh hi an siampui ve thin a. NRGS chungchang hei hi kan hmang tangkai khawp mai a, kan khawtlang hianin helai keimahni ho tan bik leuh leuh tan phei chuanin tihianin a scheme hi a rawn chhuah apiang hian te a uak rawn chhuah hianin tuikhuah te kan lai a, terrace te kan lai a, chuan kuhva hmun te kan sam a, chuanin a khaw. Khawchhung nge side drain te tikhanin kan rem a, chuan kan ti fai bawk a, chuanin hei hi kan inhlawhna nge pakhat chu a ni ve, kan khawtlang tan chuanin hei kan sum hmuhna pakhat chu a ni ve. Kan khuaah hianin sub center te kan la nei ve lo va, kan a buaithlak em em a, kan khawtlang tan chiah phei chuanin hei sorkar hian min rawn pe ve thei se chuanin kan duh khawp mai a, engemaw dam loh nikhua te leh nau neih nikhua te ang te hianin motor hire na te hi a to ve bawk si a, chuvang chuanin health worker te sub center a awm chuan health worker te pawh hi min rawn dah ve thei ve turah te pawh ngai ila chuvang chuan sub center hi chu min rawn pe ve thei se chuan sorkar hian kan duh ve khawp mai a. Chuan bakah keimah hi asa ah hian ka thawk bawk a, nau nei ni se ti hianin damdawiin pan hman lo, pan thei lo, pawisa nei lo tam tak hian awm ve a, chung chu keimah hian ka chhar mai thin a. Hei chuvang chuanin keimahni teirei khawtlang than phei chuan kan khawsak te hei hnam tin chi tin awmkhawm te kan ni a, ih chuvang chuan sorkar hianin min rawn ngaihsak ve sela, chuan sub center te hi min rawn pe ve thei se chuanin kan duh ve khawp mai. Ngei kan khaw bul maiah hianin forest ho enge sanctuary hemi hi an awm a anni hian an veng tha khawp mai a an an veng tha a chuanin hei hmun hrang hrang atang ten an rawn tlawh thin a sap ho te enge phai atang te an rawn kal thin a hei hi an thlen in sawmi red house te pawh nuam deuhin an nei a hei hi ah hei aia changtlung zawk te pawh hianin han tih thei sela a tha khawp mai a. Keini khawchhung tan te pawh hian kan lo chhawr ve thin a, an rawn kal a te hian kan thlai thar te hi min rawn lei sak ve thin a, kan lawm em em a, chuan kan tan chuan heng te pawh hi hlu tak a ni a, chuvang chuan hei ai changtlung leh thlenna nuam zawk te pawh hianin han siam thei sela. Keimahni khua hi chuanin kan duh khawp mai a, bakah mikhual te pawh hi rawn inthlahrung lovin rawn awm sela, a harsatna leh eng emaw buaina te an neih chuanin keini khawtlang hruaitu te pawn engtik lai pawh hianin kan pui thei reng a ni tih kha kan hrilh hre ve duh a ni. Teirei Forest hi tih hi kum 1980 kuma din kha a ni a. Hemi an din chhan hi Teirei hi a bul lawkah hian an khaw chhungah hian a luang a, khaw sirah hian a luang a. Chuan an khaw bul lawkah hian forest an awm a, chumi hming chawi chuan Teirei Forest tih a ni a. Amaherawh chu kum 2016 March ni 13 khan ih U John Rotluangliana Mamit bialtu mla chuanin Hruaitluang khua tiin a thlak a, a hmaa ih Village Council nei lo sub sub village a awm thin kha Village Council an hnih hnuah khan tihian Teirei Forest ni tawh lovin Hruaitluang tiin phuah a ni a, chu chu kan han lam han kan han lam pawlh nawk nawk a, chu chu tuna la hming put dan chu a ni a, amaherawh chu ih kan lo hriat lar tawh zawk a nihna avang khan Teirei kan han ti a ni a, chulai chu kan han hriat pawlh mai thei a, khalai kha chu ngaihthlak dan tawk lo thiam tur a ngai la tha awm e. Helai Thruaitluang khua hi an khaw plan hi fel faiin a inrel bawlna tha hle niin ka hria. Kan en chhun kan en chinah leh kan hmuh chinah pawh hian ui leh ar, vawk leh kel tih ang chi an ran vul reng reng kha an khung deuh zel mai a. Chuvah chuan an khaw VC te ina in khaw inrel bawl dan hi a tha hle niin ka hria. Awle, tikhanin helai khua Hruaitluang khua dinhmun leh an nihna chu kan hmu a kan hria a, VCP leh yma hruaitute atanga pawn kan hria a, chuan Teirei tih leh Hruaitluang tih kha kan lam pawlh nawk nawk a, Teirei kha hming hmasa a ni a, Hruaitluang tih kha tuna an hming hman lai mek a ni tih kha kan sawi fiah leh duh a, kan lam pawlh nawk nawk a kha kha min lo hrethiam ula. Chuan ih khelaiah helai hmunah hianin ih chen an sawi tak ang khanin forest ho an awm a, eh forest hi awm hmasa zawk an ni a, chuan Ka hriat danah chuan forest hi awm hmasa zawk an ni a, chuta tang chuan helai an rawn pem khawm zel a, rawn pem khawm zel a ti hian village council te pawh an lo awm ding ta hial a ni. Chutiang chuan forest te nen hianin ih helai dampa eh vengtu te nen hian dam dampa tiger reserve vengtu te nen hianin an in kung kaih ta tha em em a ni tih kha kan sawi tel duh a. Chuan hei lo pawh hi rawn la tih chhuah zel kan tum a, ih tuna tan chuan kan duh tawk phawt anga thlir tuten zavaiin mang tha vek ule.